Min chu Lalzuitluanga ania o hei mihring nuna hian kan Rilru Hrisel na hi poimo min ka hria kan Rilru Hrisel chuan kan Taksa pum hian Hrisel tila soi thei awme chu Rilru Hrisel na atan poimo nia ka hriat thina chu nge mani chungril atanga thil mu fia mu dikna hi ni in ka hria chu mi ta na enge ka lo practice ve thin le ka thil ka ti thin pakhat poimo makaron soi du che tiang phone pot lo eng ma mi ti boy lawa mo ma ni le ma ni hanin kom memo ka tiang ngai to na ril zok eng wanga he khovela ron piang nge ka ni eng ti turin nge he khovela hian ka om tiang chi te ka tiang han ngai to chhuan na hun ang kha hetiang han man hi lawm ka ti na he tui bottle nen tian in chopa tiang khan hun engam chen te mania hun man na ka nei hian ka ru te thar hoka ka ru te hi enge ka thil nei to na te hi tam takin thak thleng danglam thil ni asa tong takin han soi teila enge a refreshing mai ni kan ru ti thar tu tan te khatiang kan tam tak su na te kan ni din kho sakna te kan lo boy amaro chu khang kan boy na zong la ka ta kha hanin thiar filimin hetiang hun toi te hi kal khata voi khatal te pon mang thin te le chon nge kan nu na ma son na ve ngi ka be se chunga chon nge hei ka tu na po ka ke ma ka ril ro lo lu le tiang huna ka ngei to na nge ke ma ka ngei to na ka kom thin chu pakhat na chon he khovela hen kan dam ring don lo ani ti hi enge shereng maila kanin shilnon fo hi apoimo hlein ka ria he khovela hian voi khat kan piang dona chumi ba chu kan piang don lo ani mo mi hring hian amaro chu mi hring hi enge thimi tor lo in da te hi alo hara chu tian chuan nge he keima ni nge nuna po hian kan lo in shil thar fo hi apoimo ni chu chon kan ni tin nun om zia le kan ni tin te kan kum te om ze nei le zola min man tir theitu poimo tak kan in ka ria chu fan chon he khovela hian voi khat ba kan piang don lo mo kan thi khovel kan chua san to ni chon he khovela hin kan let thei don to lo he khovel dam chung ko sak ro puina kan tuak zong kan in le lo te kan hmangai zong te enti nia mo chon kan la kal san don chu mi huna chu kan thlir thiam fo hi a tha in ka ria o tin ama sei da khan he na te kan boy kan ti turin na kan thok turin ni mo kan career te kan boy puya le khazir lai te po kan ninga tiang chon kan mahun siam tum hian kan boy mu pa sum te po tho chhuat thei turanga tam te tho chho kan tum trin ni chu thil dik lo ani amaro chu heng ang kan thil ti mek te na kan ni tin nun kan hring nun hi a chezonga mo a eiral lutuk chuan hring nun ho taka min man tir tu ani le si thei ani hring nun lutaka min man tir thei tu nia kan rin te hi alo ni ber thil lo mo chu milai chu kan hriat a poimo in ka hria nge duam na awanga ni tin kan buai na kan nge kan hring nun na ti buai na kan ha na zong te hi achang chuan nge alo tho na ni na chen tam tak te om ni chu wan chuan chung ang lakata te po chu ke ma ni a hian nge limitation tok chin kan lo in siam thiam hi poimo hle mi in ka ria ke ma ni a full stop kan lo in pek thiam mi soi tong khan he kan ni na te kan lo te sum le pai he in le lo zong hen tik ni ma chon kan la kan san don bo chu wan chuan then tam tak pe cho hei hi duam na ten an kala an nun abuaya chu nun buaina chuan zu le sa te mo khatiang khan an taksa ten en kol man lawa Hrisel lo na ten atla boka an man an che kho ma hi ei po ei thei loin tiang chuan kum lo pang te pon emo khatiang khan dam chung hun ha takin an manga amaro chu an thil che kho ma po ei man lo in tu tiang chuan hring nuna hian bolen liam san thin ani chuan ngang lakata hi kanin thir film anga in ka hria tin kan tun hun hi alo poimo ani nge kan thil ho te hi min
kan nei te hi kan nun ti nuam tu kan nun ti lim tu te hi alo ni thin zo ka chu kan nuna po hian ani reng ani tin sina kan seng khan kan buai ani mihring chu kan buai em ani amara chu kan tun hun hi poimo em ani kan moments a hi abi takin kan chung te kan mangai te ne na kan hun an te hi engang pon ko le tum mai la ko le thei ani to don lo ani heta kan thian te pakhat ka hrila chu ani khan ka chung hei Bangalore na hen om ve tho ni a kum tam tak ka chung te ka mu to lo ho poi ka ho to lo ka ti atia chutia ka chan na chon ho nge ro dam chung ni hi lo te career ringot te hi ani lo nia hengang chung te ne na kan hun te kanin mangai na te kanin share tla na te hi nge top chin ala nei don ani chu wan chuan hola chung te po thei phei chon hetlai muna te ron soi ve la ka tiang khan ti te tum lo ka ti chu tiang chon nge ke ma ni nu na po hian kan tun hun kan moment sa hi lu em ni he chung te po hi hun pui Christmas te mon tik nia mo hetlai ka ke he kan om dar na sa to kan chung kwa te po chu tiang chon ka chung te po hi chung kwa hetlai muna ron jin thla ka ron om ho chang te kan nei thina chu ta chuan kan u le pa po hi ka ji thina chu san chu insen so te ana ve thina jin ve wa na atan te po tiang khan amar chu ka sil ve fo thinai chu hengang moments hun hi kan nei reng don lo en tik nia ma chon la liam don ani chu wan chon sumin chung kwa hun kan nei te sumin a lei thei lo ani chu wan chon wi ena po en lawang u hi ka ti ri ni chu wan chon nge thil ho te kan ngai ang chi te kan nun ti nuam tu lo ni he tu na te po sawa sa ma he tian thi thoi me ani ta fel deu chia nge bo ruak athing thun me he teng thi kan nge ka Rilru ti har tu lo ti har wang tu ani ni nge ka thil nuam ti zong ka thil chak zong song te hi min ti hlim tu an lo ni ber kher lo ni chu ma chon ke ma ni nun tho pon ani la kan nuam ti zong te kan hlim pui tu ra kan nei zong te hi min ti hlim tu lo ni kher lo amar chu min lo ti hlim tu nia ka zo ka chu thil ho te kan ti te mo kan kha tiang kha lo ni thin zo ka ni ti te kha se thar le te la heng kan hun man ze le hi kan ko liam thei to do no ni tin thi hun kan man kan pan zel to ani chu wan chuan nge kan hring nun hi om je nei taka kan man thiam a poi mo in ka ria pathian in engwang min siam chan nge he khovela hian nge chung ko boi reng tura pathian hian min din ani angem mo hausak tum reng he hring nun mang tur hian min du angem nge chung kwa re thei ve tak chung se chung ko lim tak ni te hi anom zo ka ngem mo kan ve ka chu thil a detail su sei lo mi na in pakhati kan tlan pe la an fa te po chu te chon rui lo awang te point an lo chan ve to kanu bula hian ka zo ta ni nu din mun atang hian min han sil ta la an fa te ko let le nan hian he an ro sum le pai le anin le lo zong hi an chan phali ringem ka ti ni kanu kha ka zo ta kanu chuan te reng mai re thei chung ko kima oma re thei taka hian thlan zo ka ring ani atia chu tiang chuan nge kan thil lim na min petu sum le pai te mo khovel ro pui nom sak na te hi chu empty nama alo ni lo mo nun na hi alo lu em ani kan nun na hi alu tak zet ani ti te po hi in shil thar le ta eng mai na le thei lo ani kan nun na hi khovel thiam na science in kol na tam tak te chuan chan thei na chin chu ani ma se chu pa sum tam tak ani chu ti rual chuan nge kan nge sumina ale thei lo hi atamani nun na hi sumina le thei ni ta se mi da hi dam rei tak dam len ta te no manga chu tiang chun nge immortality an ne ang amara chu nun chu pathian in min duan da na tin ani tlat si lo ni hei tun la ya chuan nge anti aging science hi anti aging research hi
billionaire rualina an chom ron ani an tia chuang research mo tar theilo na le khatiang thi theilo na tu research kha an be na sa ni enge hei kan stem cell mangte mo DNA tiang chi modification mangte mishing hi dam len the ni anin cha ka ni mo chu ani am a billionaire kan ti de bo an dam chungin sumle pai man sen to lo an nei ni an tan chun dam len na cha ko mani amaro chu kan dam hun chung akha pathianin kum som sari amo somre po ni the tia ting chon rei sawa rei su sil te pon kan dam hun chung te po ai nang lo the nga amaro chu a very sai chon kum za kan dam theng ani poin kum upat na awang te po ani tonga mo fiam thuin ka soi thina kum upat to chon ipu hi ni sa va pho te u ti hi ngai to ka ti hi kan hunga hian an sina po tu pan yang khan in fiam met tlai lama hian ki corridor te ro te khian an nor chuak thian ani heng ti hian ka va da chua he hun ka man ting ka ngai to na hi ati thuya hring nun hi alo van ho takem dam chung ni te hi kan ni tin hi limpui loin hareng de he kom ki ngang to pa corridor bak changlo tur hring nun te khian ko mangem tar tuk teng an wheelchair te thu to kan ning kan chak to lo nga ha te po kan du song po an ei thei to lo nga kan chak to si lo hring nun hi lo van ho don takem ti te karil lawm thina chu wan chuan khang ka tlai hun ka thil ti enge enge kalat ka ti man lo tur ang chi emo mangai na kalan man lo tur ang chi emo khatiang chi enge keima ni awmani chuan chuang chu tia kan boi na te kan stress na tam te kalsana enge a basic a bul thuta kan le te hi alo poimo mani ti te ka rilru oma chu kim lo deuh no in kan sei ani Minlo thlirsak avangin kaloma Hrisel na kong hi kan zot lang zel deuh ne ti kha kan sei ani kalome